Serial killer lam hi ngaithla chak an awm leh thin a, kan ti khat tawh bawk nen he serial killer an tih hlum chhan hi a awm viau a ni, a che rapthlak em a, a that tam bawk nen. Hei hi serial killer Gary Ray Bowles chanchin niin Florida leh state dang te lo ti thla bar nasa tawh tu mipa gay te bik bitum tu a ni a, a case a pawi khawih leh thihna a hmachhawn dan, a thih hmaah thusawi hnuhnung te, a thil ei hnuhnung te kan en hauh leh ang. Pet Julia ka lo lawm a che, India platform rin em em Sunny Leone leh Nusrat Jahan den chhuang taka an rawn represent a ni. Bet Julia hian match te hi a free in HD quality vekin a en thei a, cricket ah reward tha tak tak dawn tur a awm bawk. Deposit i siam hmasak berah Jili Games ah cheng sangkhat changa thleng dawn theihna a awm a, balance recharge hi UPI leh bank transfer hmangin a tih theih a, a rangin a him hle. Tunah Bet Jili join la kartin iPhone 17 Pro Max dawn theihna chance a awm a nia. Tunah Bet Jili application download la, cheng zahnih, Facebook ah review la za sawmnga, a vaiin za thum sawmnga free, Bet Jili ah account siam la free spin za sawm vawiin hian dawng rawh le. Nghak suh comment section a link hi click la, i Bet Jili zin kawng chu tan rawh le. Gary Ray Bowles hi a rawn pian chhuah hma pawhin a khawvel a kim lo nghal. January ni 25 kum sangkhat chakua sawmruk pahniha Clifton Forge, Virginia a lo piang a, a pa William Bowles, Cole, lung alh thei laitu ni bawk hi a hnathawhna vang a ni ngei ang. A chuapah buaina neiin lung disease vangin a fapa Gary a pian hma thlaruk la awm tihah a thi ta mai. Fa neia pasal nei ta lo chu a nu hian dam khawchhuah nan kawng hrang hrang a dap ve a, pasal pawh nei leh nual. Mahse, pasal a nei apiangin buaina ah a lut thuk zel tih theih a ni. Gary-a passion pahnihna atang hian buaina a zual a, zu in nasa kut thlak ching niin an in chu indona hmun te nauah a chhuah a ni ringawt. Gary hian naupang te a nih atangin kum eng emaw zat chu chhungkaw buai inhau Kut inthlakna tinreng chu a hmu a, amahin a tuar tawp. Kum 13 a ni ta le. Zankhat chu a nu leh a pahrawn te chu an inhau a, kut an inthlak leh ta vak mai. A nu chu a pahrawn hian nasa takin kut a thlak a, nasa tak a ni. Gary hian thil a tih tulin a inhria, a nu venhim a duh bawk nen. Kum 13 mi Gary hian an kut a lung va lahin a pa lu chu a chhu ve ta chawrh mai. A hliam na hle a. Thil tha a tih tur tak tih niin a inhria a, a nu a chhan a ni. Mahse le, a rin ang lo takin thil a thleng hnawl a ni daih. A nu hian amah khawia sawisa thin tu hi a fapa aiin a thlang. A fapa a hnawt chhuak ta, kum 13 mi lek Gary hi a mal a ni. Hemi ni atang hian amah Gary-a chhunga mi eng emaw hi a thi ta a ni. Rinawmna, midang tana dinna, rinawmna hi a ring tawh lo. A hmangaih awm chhunin a phatsan niin a hria. Khawvelah amah a awm tir a ni. In pawh nei lo, tu tan mah engmah a ni lo. Naupang te khawlaia cheng ta chu damkhaw chhuah dan a zawn a ngai. Hriat a nei. Mang an em avanga a hriat chhuah chu hralh thei a nei a, chu chu a taksa a ni. Amah hi gay a ni lo chungin mipa upa deuh te hnenah a inzuar a, ruk a ru ve zeuh zeuh bawk a, hetia inzawrh hian pawisa mai bakah chenna te hlawh ve thin a, heng hi dam khawchhuah nan a hmang a ni. Kum 1994 hma khan Gary hian criminal record a nei der tawh a, tumah chu a la that lo. Ruk ruk leh pawikhawih neuh neuhah tan inah a lutin a chhuak ve reng a, kum 1982ah khan kum riat lai tang tur a tih a ni. Nutling upa lam pakhat a pawisa ruk a tumna lamah thil a kal buai a, Gary hian pawngsualin a sawi sa vak mai a. A tang ta reng mai. Tan in atangin a rawn chhuak a, pangngai deuh hlek a nun a tum ve ta. Daytona Beach ah insawnin hna a hmu a, ngaihzawng te neiin hun eng emaw chen chu engkim a tha ve. A nun a nghet a, awmze neiin a nung ve a, a hlim ve ta bawk. Amah pawh a inthlak danglam ve dawn ta niin a lang. Mahse, a nun kal tawh a rawn let leh. A bialnuin a hun kal tawh lo hriain a inzawrh thin thu te leh thil dang neuh neuh a hria chu na a ti lutuk a, a then ta hial mai. He inthenna hian mi pangngai nih tum Gary-a beiseina chu a ti chhe leh ta. Chutah a bialnu a lo la rai zui a, a lo ti tla zui. A nau a lo ti tla phei hi chu Gary hian na a ti hle a, a keh chhia a ni ber. Amah ngeiin a sawi dan chuan a bialnu a then chhan leh a fa a tih tlak chhanah hian mipa gay te a puh ta tlat a, sex vanga suma hmuhna mipa gay ho kha a haw ta em em mai a ni. Hei tak hi a ni. Tualthahna mei alh a rawn intanna tur siper chu March ni 15, kum 1994 a Daytona Beach, Florida ah Gary hian a mithah hmasa ber a that a. A mithah hi John Hardy Roberts niin kum 50 pakawmi a ni a. Gary hi a inah a awm ri a lo phalsak a, Gary hian mutpui thlenga duh anga a awm avangin John hian a lo luh tir a, a lo ring ve mai a. Mahse a rin ang a ni dawn lo. Gary hian Inah a lut chiah hi John-a hi a bei ta. A sawi sa a, a rek a, a thih thlengin a sawi sa. Bed sheet-in a ruang a tuam a, a in kalin a inchhungah a ruang hi dah a, a kal bosan a. A hnuah amah Gary hian a sawi dan chuan amah a ramhuai a thawk thut niin a sawi. I went to his house and I walked in his to his living room. Switch went on and you know and that was it. And I just snapped. I guess it just opened up a monster. I was on a real adrenaline high. And from there on it was just downhill. Hemi tum hian a that mai lo a, a thah hnu hian a ka ah thil remchang eng emaw a hmuh a hnawh kher a. Hei hi a tih ziah thin ni chho in a signature a ni chho a, a mi thah leh dangte ah pawh a dah zel. A thah zawh hian a inrawkin thil hlu eng eng emaw leh a pawisa te chahbi, wallet leh a pawimawh ber John-a credit card a la tel bawk. A pawimawhna chhan chu nakinah investigation atan Florida-ah a mi thah hmasak ber a thah zawh hian state hi a chhuahsan vat a, Georgia leh Tennessee-ah John-a credit card hmangin gas a lei a. Washington DC metropolitan area-ah a thleng ta. Hetah hian David Alan German a tawng a, kum 30 pakawmi thawk rim tak Wheaton, Maryland-a cheng a ni a, office pakhat a thawk a ni. Chuan helai an awmna a gay community-a member active em em hi a ni a, Gary nen hian LGBTQ ho inhmuhkhawmna bar-ah an intawng a. Gary hian heng gay te hneh dan leh an rinna neih dan chu a hre tawh hle a, a lo experience tawh nen. Wheaton-a David-a in an pahnih hian an pan ta. April ni 14, kum 1994 zanah Gary hian David hi a apartment-ah hian rekin a that leh ta. An hmuhnaah pawh David hian inven him a tum nasa hle tih a chiang a. Crime scene hmuh pawh a nuam lo. A in pawh a hnawk rum mai a, a hrawkah eng emaw a hnawh leh bawk. Hetia a ti thin hi a mithah a zah lohna, a thi tih a chianna leh a signature a ni ber mai a ni. Police ten investigation an ti vat a, mahse Gary-a nen an chhui zawm rih lem lo a, hmasawnna an nei rih lo. Gary-a an la man lo hi amah Gary-a ah hian inrin tawkna a awm a, hei hi inrin tawkna hlauhawm a ni. Man ni thei lova a inngai a, a him zual nan Georgia a insawn leh daih. May ngili kum 1994 zanah Milton Bradley, Kum 72 mi hi a bar duh ber Faces Tavern, Savannah, Georgia a awm a, hei hi gay upa lam tam em em na hmun a ni. Milton, pa tha tak mai tan hi chuan zan dang ang tho a ni. Hemi zan hian bar ah mi thar pakhat a awm a, Mike a inti a, a nihna tak chu amah Gary-a Gary Raybould-a ngei a ni. Gary hian a thah leh tur a zawng mek. Milton hi a tawng ta a, gay a nih angin Gary-a gay te hneh thiam em em hian a thlah haw leh dawn. Haw kawngah chuan Gary hi a che mak hle a, thu mak tak tak a sawi a, Milton-a in lam pawh pan lo. Savannah Golf and Country Club lamah a kalpui a, hmun a reh laiah chuan a bei ta. Gary hian Milton-a lu ah na takin a hliam a, a hmaiah nen a la dam si a rek leh a, a ruh tliak thlengin na takin a rek a. Milton-a thi a mu ta chu Gary hian a ka tih angin lei leh hnah a vel chu a hnawh leh ta vak mai. A tukah Milton-a ruang hi hmuh a ni. Savannah-a Milton-a a thah atanga nikuana Gary hi Atlanta, Georgia a thleng leh ta. Hetah hian a mi thah palina tur a tawng leh. Everson Carter Junior niin kum 47 mi a ni. Gay bar-ah tho a tawng a. Everson hian Gary hi a tawng a, a mi tawn thar hi serial killer mi pathum lai that tawh tu a ni tih hre hek lo le, a lo kawm a, a chungah thil tha lo a thlen phah ta. May ni 13 kum sangkhat zakua sumkua pali ah Everson-a ruang hi a inah hmuh a ni leh a, thil thlen dan vel tur chu kan hrethiam vek tawh ang a, vawi tam tak vih a ni a, a ka ah puan hnawh a ni a, a ka a puan hnawh hi a hnawh thuk lutuk a, hei vang hian thaw thei lovin Everson hi a awm a, a vihna hliam nen a thihpui a ni. Gary a chet nat zia leh rapthlak zia chiang hle, a thil neih zawng zawng a laksak bawk a, police ten mi pakhat thil tih a ni tih a ka hnawh atang hian an hrethiam vek tawh a. Georgia thuneitute chuan FBI leh Police Department lam Florida, Maryland leh Savannah lam an bia a, an vai hian mi pakhat an lo zawng theuh. Serial killer, Interstate 95 bawr vela che kual thin, gay upa lam that thin hi an lo zawng ve vek hlawm a ni. Gary hian man a nih a hlau ve deuh tawh a, chhim lamah Florida lama pan leh Jacksonville-ah thlengin Gay bar bawk a pan leh a, bar pakhatah Albert Ellis Warris a tawng a, kum 37 mi niin Hilliard khuaah trailer ang chi a cheng hi a ni a, Albert hi mi tha tak a ni. A hma a Gary-a'n a thah tawh te ang tho khan mipa la upa lo te Gary-a hi a ring nghal a, Gary hian hming lem inphuahin in sa thin tu a nih thu leh Florida a chawlh rawn hmang mek a nih thu a sawi a. Albert hian lo ring em em in a in a trailer a a chen ve rih a phal sak a, a in a siam ngai ho erawh chu siam sak turin a phut let ve thung a, Gary hi Albert a bulah kar hnih ve lai a cheng. Mahse Gary hi a insawi dan nen a inang ta lo em em a, an buai tan. May ni 18 kum 1994 ah an pahnihin bar ah an kal a, Mi zingah nasa takin an inhnial a, Albert hian a in a siam sak duh miah loh dan te sawi chhuakin a lawm lo hle a, a tuk ni 19 May a ni a, Albert hi a nu leh pa te dawr, convenience store a thawk tur a ni a, a rawn kal ta lo, an fapa an ngaihtuah hi a inah an va kal vat a, an thleng a, thil dik lo a awm tih an hre nghal, kawngka ah thisen an hmu nghal der, a chhungah Albert hi bawk khupin chhuat ah a lo mu a, nasa taka kut thlak a ni. A lu ah na taka hliam a ni a, a awmah shotgun a kah a ni a, a thih hma a reh a ni bawk. Chuan a ka ah thuk takah towel te hnawh luh a ni bawk. A wallet a credit card tih te a awm lo vek bawk a, chuan a car 1986 Cadillac a awm lo bawk a, FBI te hriat tir vat an ni a. State hrang hranga thihna nen an chhui zawm vat a, Florida, Maryland leh Georgia a mite rei tak uluk takin investigation kalpui a ni a. Kum 1994 June ah chuan Gary Raybolz hi rinhlelh ber niin amah lah an man thei rih si lo. Tichuan FBI te hian United States 10 Most Wanted Criminal list ah an dah ta hial a, Southeastern US pumah an inhrilh darh vek a, tualthat tuzin kual vel state hrang hranga peng kual a awm thu an inhrilh a, Gary pawh eng emaw chen a che rih lo a. Kum 1994 November ah erawh chuan a che leh ta. November ni 16 kum 1994 ah Jacksonville Beach, Florida ah Gary Raybolz hian rorelna hmaa amah dintirtu tur pawi a khawih dawn ta. A mithah hi Walter Janiel Hilton niin kum 42 mi floral designer a ni. Amah a cheng niin Gary hian Walter hi a ngaizawng der a, a hnuah Walter hian ring vein a inah a sawm a, a duta thil thleng hi a rapthlak khawp mai, a mitha ah chuan a che nasa ber ang. Walter a mutthilh laiin lung kg 18 vel a rit a la a, a lu ah a chhu ta vak vak mai a, a hliam hi rapthlak hle mahse Walter hi a la che thei a, dam tumin inchhanchhuah tumin bathroom ah a bawk vak lut a, Gary an a va zui vat. Hetah hian a va rek leh a, a la thi chuang lo. Towel leh toilet paper lahin a ka ah thuk em em in a hnawh vak a, a thawkna a dal hneh hle a, thaw chhamin a thi ta a ni. A ruang a va hmutute pawh a thawng tak zet. Kum 1994 October thla a ni a, Gary a thlalak pawh a lar nasa tawh a, FBI ten most wanted a ni bawk nen. Magazine ah a tam em em bawk a, amah hmutu pakhat pawhin police a call hial a, thlalak a lar em vang a ni a, man erawh an man phah rih lo. Gary hi Jacksonville Beach ah a hming Timothy Whitfield tia inphuahin a biru mek a ni. November ni 22, kum 1994 ah. Gary hi hna zawngin office ah a kal a. He hna a dilna hmunah hian Jacksonville Beach Police Officer Gene Paul Smith a lo awm. Gary-a a hmuh hi tualthattu an zawn mek kha ang a ti lutuk. Media ah I 95 killer an tih an zawn mek. Gary-a ngei hi a ang a ti lutuk. Pangngai taka va biak tumin a pan phawt a, a be vel a thil an zawt vel chu inpuang tur pawhin a ti rih lo. Gary-a hi a inpuang ringawt. Gary hian ti hian a sawi a, Tunge ka nih hria em? Zawn mek, wanted ka nih hi. Thu dik ka hrilh ang che, Gary Raybles ka nih hi. Ka thaw huai mai, a zo ta hi ka lawm, a ti a. Officer hian a man a, Gary hian a pawm tawp, a ti ang angin a awm, custody-ah hruai a ni. Thu zawh fia niin a mi thah hnuhnung ber Walter a mai ni lo, a vaiin mi paruk a thah thu a sawi a, Florida, Georgia leh Maryland-ah te a that ngei a, a mi thah te ho a thah dan leh a thlem dan te a sawi vek a, a then an lu a beiin a then a rek a, an thil nei an credit card thlengin a ruk thin thu a sawi a, amah thu zawt fiahtu FBI investigators te pawhin a sawi tha duh lutuk leh a sawi chiang lutuk hi mak an ti hial a, a rap awm zawk hial ang. Man ni lo ta se, mi a la that chhunzawm zel angem tih an zawh pawhin a chhunzawm ngei ngei tur thu a sawi. Kum sangkhat zakua sawmkua parukah a mitha hnuhnung ber Walter a tha vangin thiam loh chan tir a ni a. A kum leh kum sangkhat zakua sawmkua pasarihah Death Row-a Walter a tha vanga awm mek laiin Gary hi a mitha pahnih John Hardy leh Albert Morris te a tha avangin dam chhung tang tura tih a ni leh a. Gary hian Florida Death Row-ah kum 25 hun a hmang a, Kum 2019-ah a appeal te hnawl vek a nih hnuah Governor Ron DeSantis chuan a death warrant a sign ta. August ni 22 kum 2019 a thi tur a ti a ni a, a thih ni a lo thleng ta. Zing dar li-ah death row cell-ah a mu a tho a, amah a pangngai em em a, a chi ai lo a, hlau leh buaiin a awm lo va, a nghak tawp. Nilengin a cell-ah a awm a, chhungte tlawhtu a nei lo va, a nu pawh mangtha turin a rawn kal lo. A ei hnuhnung ber sawi leh lawk ila, a duhthlana ei chu cheese burger pathum, french fries leh bacon te an ni. August ni 22 kum 2010 pakaw zana a thihna tur room, Florida tan ina mi an tihhlumna room panpui a ni ta. A thusawi duh hnuhnung an zawt a, amah chu a tawng lo. Mahse a thuziak lehkha a pe thung a, lehkha ah hian a thih ni August ni 22 kum 2019 date a chuang a, Lehkha ah chuan a mithah hnuhnung ber Walter-a chhungte hnenah ngaihdam a dil a, a thihna hian an tan hahdamna a thlen a beisei thu te chuan a nu tan a chiak leh a, Ka nu hnenah ngaihdam dil ka duh. A fapa, ramhuai tia koh ngai hial a ka awm hi pawi ka ti tak zet a ni a ti a. A vahvaihna a a thian chhar te leh tan ina kum 25 teh meuh a tan chhunga tan in warden leh a hmelhriat thar te chungah lawmthu a sawi a, A lawyer atana beitute chungah lawmthu a sawi bawk a, Phil and Wendy Chamber te chungah lawmthu a sawi rualin an ni nupa hi mipa naupang leh hmeichhe naupang tam tak te tana thawktu an ni a, naupang tam tak te amah ang an rawn nih ve loh nana an hnena thawh ve a chak zia te a sawi a, he a nun hi a duh dan a nih loh zia sawiin tuk khat i tho thut a. Serial killer nih tuman an duh thut ngai lo a ti a, a mithah chhungte thinlung dam thei lo te chungah pawi a ti em em thu a sawi a, a tawpah Gary Raybles tih a hming a ziak a, date a ziak bawk a ni. A kutah lehlam lehlamah IV vuah niin thihna chu an chiu lut tan ta, na ti hmel a pu lo a, tluang takin a kal a, dar sawm leh minute 58 zanah medical examiner in Gary Raybles hi a thih thu a puang ta a ni.